Zu hi tun kan sorkar zpm hi chuanin an zawrh hi ka ring lo ve tawp mai a, a chhan chu video pakhat ka hmuh chhuah vang a nia. Engpawh ni se kan thlir thui hmain Assembly session tun Assembly session liam ta a Excise Department changtu Minister ina zu zawrh chungchang a chhana hi in en phawt ila. Thorang bialtu member zawm tak Pu A Rohmingliana zawt turin lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Pu Speaker, Excise and Narcotic Department changtu Minister zawm tak chhan atan Star question number 144 na ka zawhna chu hei hi a ni, Tun sorkar hian zu zawrh tumna a nei em? Chhang turin Excise and Narcotics Department changtu Minister Pu Lalnghello Hmar lo sawm ang. Pu Speaker, zawhna chhanna chu hetiang hi a ni e, Tun dinhmunah sorkarin zu zawrh tumna a neih hriat a ni lo tih a ni e, ka lawm e. Umm, ka tah khanin Excise Minister chuanin zu zawrh tumna an la neih loh thu kha a rawn sawi a, a rawn sawi a kha kha point khatna ni ta se. Tichuan, hetah hianin han ngaithla leh ta ila. Chhanin winery pahnih hna la leh Champhaiah grape atanga siam wine hi zawrh siam phal a ni a, a zuartu phalna nei hi vendor 43 Mizoramah hian an awm a ni. Pu Speaker, nangmah kal tlanga Mizoram mipuite kan hrilh duh chu zaninah hian a bak zawng hi chu dan bawhchhia vek an ni tun dinhmunah chuan nichinah khan member zawm tak tak ten ah enge ni lakhuih theia siam wine tih te, balhla tih te, sunhlu tih te rawtna hrang hrang kha a awm a, tunah rih chuan he dan hnuaiah chuan dan bawhchhiatna vek a la ni a. Amaherawh chu Pu Speaker han sawi hret ngai chu ni chin a mite kha a zavaiin a malte te in ka react lo mai ang a. Tunah hian ngaihtuahna awm a chu officer te nen pawh kan han sawi ho a chu grape ah wine kan siam kan phal tho a nih chuan lakhuih thei ah te, dragon fruit ah te, balhla ah te, sunhlu ah te a wine a ni emaw a beer a ni emaw siam te hi phal ta ila kut hnathawktute hian tan hian a tha dawn mang e aw tih te chu Kan sawi ri fei fei tan tawh a ni. Amaherawh chu a kalpui dan turah te fimkhur a ngai a, chu chu tuna kan sawi hona chin chu a ni a. Umm, khatah khan sawi rik fei fei awm kha a rawn sawi ta chu chu wine siam a nia. Engpawh ni se phalna nei thlapa wine siam kha chuan awm ngei a. Chutah chuanin chumi pawh kan phal a nih si chuan lakhuih theiah te balhla ah te pawh hian siam ve ta ila. Tih te pawh sawi rik deuh chu awm a ni tih khan a rawn sawi ta a. Engpawh ni se heng wine a lo siam hi kut hnathawk tute tan hian a tha viau in a rinawm a chhan chu production nei ngah tura kan beisei nih chuan a marketing lampang kha buaipui ngai leh ta a. Marketing kan han tih hianin duhthusam anga marketing tha emaw hralh zawh zung zung na tur an nei lo anih chuan stock point tha ngai a, stock that na tura khi kan nei lo anih chuanin hah taka an lo thaw rim sa tam taka kha a tawih ral a tikhan engmah lo ah kan chan ta thin a khang tawih ral tura kha lo process hlek a wine a siam a tikhan export thei hial a kan ti chhuak anih chuan kan ram economy chu a tha ngei ang a. Mawl mang thei ang ber han ngaihtuah pawhin tichuanin chu chu engpawh ni se lo dah tha ta ila saw zpm sorkar hianin zu an zawrh ka rin loh bur na chhan chu he video hi a ni ta a ni. 5 years ago a ni a, hei hi inthlan hmasa term hmasa a zpm an sorkar loh tum a Pu Lalduhawma zpm a kan ministerial candidate maw a ni kawmna hi a ni a hetah hian Pu Dawma hianin chiang takin a lo sawi tawh tlat mai a engpawh ni se an thu erawh hi chu Valupa Council te pawh an nei a khang ho te pawh han an la thlak thei tho hemi vang hian an zuar lo ang ka rawn tin a a ni miah lo a nia ah thu te chu an thlak leh thei a engpawh ni se hei hi a thusawi tawh hi lo en hrim hrim ta ila. Awle, Tunah hianin hei Pu Lalduhawma ka bulah a thu a, zu chungchangah khanin zawhna kan zawt luk ang a, enge hei zu chungchang, zu zawrh chungchang vel hi ih a hluar hle mai a, tunlai a thenin an duh a, a thenin an duh lo va, maw mipui ngaihdan an ang lo a, khalaiah khanin nangmahni party bik zpm in a in ngaihdan a te leh lo sorkar ta ula engtin nge hemi chungchang hi kal zui pui in tum dan a te kha hriat a chak awm a, khalai kha min hrilh theih chuan. Zpm Committee sangah hian kan ngaihtuah tawh a, thu tawp fel tak kan siam tawh a. Zpm a sorkar chuan zu zawrh kan ti tawp ang kan ti. Pathian leh a kohhran duh loh zawngin zpm hi kan kal ve dawn lo. Awle, a tha hle mai a nia. Zpm ah hianin kha nichinah khanin kan lo hmu a, kohhran upa te, Pastor te an awm nual a ni. Khatiang ang chungchangah kha chuan i ni e, in thlawp loh hmel khawp mai a. A nih chuan tun tumah hianin hei beisei te pawh hi a sang hlawm ni te paw'n kan hria a, nangmah mimal bikah maw, nangmah mimal ngaihdanah enge i beisei a sang em, a ruk takin? Kan beisei a sang, pawn lam a lang theiah hi chuan e kan sang vak lovang, inthlan ni thlengin mahse engin a hnuai lamah hian a lang lovah hianin beiseina kan ngah tlat. Awle, a lawmawm e, hun tha Umm kha kha ni ta ni. Khatah khanin council sang khanin ah zu zawrh kha chu an tih tawp tur thu khan sawi ta a, hei hi zun la zawrh hun lai kha a nia. Umm a kan lo sorkar nih chuan kan ti tawp ang an ti miau si nih chuanin an thunna thlak lo anih chuan tun thleng hianin hei zpm te chu kan din ta tan tir ata kan policy te kan thil tum te hi kan la thlak ngai lo a ni an tih si chuanin ah zu hi an zawrh Ka ring lo ta bur a ni kei chuan. Eng pawh ni se sawi tak ang khan ah party te chu ah tin khawvel te pawh a niang. Thil thleng khati ang hrang hrangin a mi han nan chin takah chuan sum lamah kan lo harsa viau te pawh a ni thei a. Eng pawh ni se an zuar lo ang ka ti miah lo va, an zawrh ka ring lo ka rawn ti mai a ni. Eng pawh ni se inngaihdan te comment section ah lo sawi ve ta ula a tha nge. Hetah erawh hi chuanin zpm hianin zu chu an do hmel khawp mai.